Kensington vel chalna meuhvin ania mipui hi anin sul pel zut ani hi yan tlema kum no pang deuh te tar deuh te le upalam deuh te le chung kwa te thian le rual te le yanga khol mi te phun khom na mun rel chok na mun ania mà đi chủ linh hay man mo bak leng kan lan to nor nei hi London Career Fair London Careers Fair 2022 in mun Tottenham Stadium ma yan hay na zawng tu te le company sang te point na hnathawktu an ron zawng boka yang chuanin helai mun hianin chuan careers fair na zawng na me company sang ron kalkhawma chuan helai mana hian tam tak na zawng bok ani amun hi Tottenham Hotspur Stadium ani ni khwa nuam vialo nan hai or chu yanin zawng tu te yan ai ban comment saha nice stadium chu yan careers fair tam turin tlarlaman ima so no boss lam zo yan in sarpenga to mahen so chung so ton ne chuwa plutona security box digital level airport stand tianin skate line London Careers Fair 2022 hian na zawng le company sang mai tam tak mai lai muna Tottenham Hotspur Stadium hian hanan fuan khoma atan te chu hanai lai te po an nia nga chuan atan te hi chu mani career mani hnathawh du awanga na ran zawng te po an ning enga te hian meuhvin big takin thlai ro ni sam tel sing tel hen gan phun khoma so ma po son ala zela ten company sang mai hian helai an rin phara hnathawktu tur an zawng ati te ome anin career fair hi kumtin an nei thina na hian hei London Tottenham Stadium hian tam tak phun khom ani engineering ha te ai in lam food lamang chi ten chuan national health scheme lamang chi te chi sang mai hianin career on zongin lai ro sam tel sing tel no phun khoma yanga lai ro mi hei zat mai phun khom na zong an mo hianin apuro me maya chuan chu mai pa ka company chi sang tan po ni sila hei zat mai anon phun khom hi an tan po mi thatak mai an tan an hnathawktu tu an hmun rem chang tak an ni don ani lai hmun hi Tottenham Stadium ani
chỉ sống mấy company tấm local kalkhawmin na tấm an offer mấy cả hiện recruiting anh này mấy cuộc cái này hiện là trong này nói na zawng mani na tuy tổ lối được bốn年就真的是chuan career zawng shim để bộ anh nhỉ à hiện trong này nói đây một loại company sang ina na hnathawktu thute anon zon nam huna hian na zawng in career change to the point aniang chu manin hadu tholai thlak thlop to the po athen chuan near in oma chuan in na zawng tu tele na zawng mekte hnathawktu zawng mekte lai muna hian zon na run-pui thla ka nei hi mo sushi shop na thlengin hian hnathawktu zawng ani hi te bartanga lian tar thlengin company hian hnathawktu tu anon recruit mek anon zawng mek ani lam chang hian hian kante chu civil engineering te chuan lamah hian HM government lam thil te ania chen chu hian lamah pawh hian hei some way recruitment boka education management lamte ani boka anin chuan lama hian career job lamte nia helam hi army lamte po ani po kani hei some mai anin company some helai mula no phone phoma hnathawktu te anon zawng me po ani Tottenham Hotspur Stadium ya Vapual London Careers Fair 2022 mấy lai hian malania chuan company sang atanga kalkhawmin hnathawktu zawng chuanin na zawng mek tele mani na tholai thlakuma dap ara zawng mek te po tu tap tak lama chuan sangtel lai hian lomon koma chuanin singdar som tang lai lam chanu dan ni chen tu nia ta ka le chung lai ma hian zawng tu tle tu zawng tu te hian lo phun khom ni amun hi Tottenham Hotspur Stadium ani